Siam lam kha lut tawi la tahan hriat zan a awm aw ngaihnawm deuh deuh awmin ka ring tlat ka hre thawi tlat. Sanghnih leh pakua ning ka hria kum tawh August September thla vel September thla niang a ning ka hria aw. Ka pu leh a thianpa ka putea leh a thianpa hian Siaha lah tun hma chuan Saiha te kan tia a sawi kan lo sawi sual pah pawn Saiha kan lo tih pawh pawn an lo ngaithla pawn lo hrethiam sela. Saiha tih hi lehlamah chuan lam dan nawm dan zawk hi nia. Chung kan chhan lai pawn Saiha tih kha la nia. Siaha tih nihna hi la rei lo a. Hna an nei a kan han kal a. Khimi mai satla an tih atanga kan peng a Marathua a maw tlah a nia Mizo hming khan ka theihnghilh ta maw tlah tih kha eng nge Mizo hming khan sawi mai dawn a khan hre chhuak zo ta lo a. Lung kan rem a khaw chhungah hian a tih chuan tui chawi hi ka peih khawp a, tui hi kang thei sia ka chawi kang khalh zel a ti khan chuan khaw chhunga kan rem lo kha khaw pawnah khan lung rem tur kha awm leh a. Aw. Hmun ti leh ta si kha kan kal leh mai dawn mi kal leh mai la kan ti a. Khua atanga darkar hnih he chanve vel kal niin ka hria. Mi pangai keimah kal ah chuan mi pangai mi dang kal hian darkar thum vel an kal ang. Tahan kawng zawl zau deuh lai hian lung kan lung kan rem na hmun tur kha a ni a. Buk hi sak chilh mai ang u kan ti a. Buk kha kan sak chilh a ni. Chuan a mak khawp mai a, buk khan han sa kha feh haw piang mai khan in buk sakna lai hi sawn rawh u. Piah lawkah sawn si a awm a, eng eng maw in hria in hria ang. Tlai hi kan ṭi a keini pawn kan pasal ṭha te pawn ti lai hian rau an vak ṭha duh hleinem em tih in ti a ni. Engtin nge mi dawn in ni engtin nge ni ang aw kha kan ti a kan inrawn kan inrawn a. Bethlehem veng mi pathum hi kan hruai tel a pakhat kha kan thenawm pa te nau tho a nia Zokhum a nia. A thian te pahnih an hming ka theihnghilh ta patling deuh pahnih an nia. An ni khan ha la awm lo ang duh leh han kal mai a han tho a si tih mai mai tun ang laiah Sanghnih hnu lam a ni hi ti mai an ni ka chuan. Sanghnih hnu lamah sih huai tih mai mai la awm tawh loh han ti a. Chuan buk kha kan sa tlang ta. Kan pu te pahnih kha chu khaw chhungah min leh san a mamawh vel awm hi a rawn dah thin ang an ti a. Min dah thin dawn nia kan ti a. Kan riak a He zan kan riah zan kha chuan kan riak ho hnel a tumah kha kan leng chhuak lo a. Chu pawh chuan a zan reh ah hian thenkhat kha chuan thawm kha an lo hria a. Buk kawtah hian thing a rawn keuh dawt dawt thawm in hria a. Kei kha chuan ka lo hre ve lo ni. Ka lo mutui deuh nge pawh ka hre lo a. A zan reh ah khan len chhuah khan tum ta vek mai a. Keimah chiah kha buk nghak ang a awm ta. Chi lo vang a. Mahni chuan bawk a ka leng ve peih si lo kha tia lo mai mai a min ti a ka nghak ta hriat ang chu ka hre ve ta ni chu ber a buk kawtah hian thing hi a rawn keuh ri dawt zel mai a an buk kawngkhar hi a rawn inhawng leh thuai zel a tawp lai chuan ka khak peih tawh lo a rawn hawng leh zel tho ka ti khak duh tawh lo a tikhan ka hria ka hria nawn haw a tawpah chuan zan dak chawm vel ah hian. A tuk zanah le Bethlehem veng pa pahnih chu an leng ve peih lo kha mah an pahnih a buk awm lo si khan hma zana kan riahkhawm dana thawm an lo hre ve si kha len kan tum tlang vek se nghak kan khan an ti kha kan peih lo sin mawle aw in len vek dawn chuan an ti nung nung a in len peih lo chuan kan awm ho dawn nia ka ti tak ang khan. I awm dawn chuan awm ho ang u. Pahnih chauh awm ai chuan pathum awm a nuam khan tia. Kei kha engmah hre lo in ka awm a ni. Nia, khaw har thlak lo zawk alawm kha tia. Kan mutna siam ah khan kan mu a, kan thu a ni. Kan thu mu a ni ang chu. Khawng chen hi a zeng khan kan inkhuh a. Kan titi kan titi a. Engemaw kan sawi kan nui leh huah huah thin a. Tawpah chuan Buk kawtah hian thing tum lian deuh keuh ri dawt ang a, an rawn ri leh ta dawt mai. An meng phawk ang reng khawp a ni kha. Khi te kei khan he an kal leh ta ni maw ka ti deuh sap a. Min en ta ha mai a. Mai zan an hre ve lo min ti ta. He ka ti a ziak theih an tawh si lo. He lo thawm lo thawm lawm. Mahse hlau lo ula. Mi tin a tum vak lo hi. Veng tlai khawchhung mipui pawn an sawi an sawi a kan buk sakna hi a fuh lo ni hi ka ti a. A ni khawp mai bul lawk kan awm kan rem sia hmun dang buk kan sak a fuh bawk si lo a insawn daih mai tha ni hi a khan ti a sawn lo e tiang mai mai te chu a hring a hran pawn a rawn lan lo a min tih theih pawh a ni lo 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 tur kha ka ti a. Lo lo tur tih pawh a ni lo a nuam lo lawm khan te an nih kha. Chuan hnu lawkah hian a rawn keuh leh dawk ta thin kha. Kan thing tawh tur an la rawn fawm hnem tawh awm leh kha tia fiam thu khan. Ka hlau ve tho sia chhuak ngam tawh miah si lo kei kha. Va en teh kha min ti thin a, en ngai lo, chhuah chhuah ngai lo, tul lo ka ti. Vai nu la nu leh ka ti lah khan min chhuak ngam si lo. Va en ro min duh chuan kei chu chhuah ngai pawh ka ti lo ka ti ka hlau ka ti tawh tawh si lo. A mak khi te khan chu khaw chhung mi te khan piah lawkah khan si hi lo awm hi lo nia kan lo hre lo a a hnuah ka thiante pathum pali vel hian an va pal chhuak a. Si kha lo awm ang a tui hla deuh mi hi kan chaw thin a. An sawi sia si hnai te a awm aniang tui hnai te a chawi tur a i va pal chhin teh ang an tia ni va kal chhin ang u kha an tia kan va kal kha bul lawkah khan si kha a lo awm a tui kan chawi kha hnai te an chawi tur kha a lo awm a si kha kan chawi phah ta lawkah hian rama hri khuang zan tin a Kan thianpa Zokhawma ka tih kan thianawmpa Bethlehem veng a awm ta. Hian han silai hi keng a han veh thin a, kap thei reng reng lo mai a. Engatinge kah theih mek lo a, khuang khuang bawk si. A mak lutuk a khuanna zawn tak nia ka hriat a ka han kal chuan thlang daih hian a khuang leh zel ti tam. Thlang tawh suh. Tlai hian chhung an sawi an sawi hi dik ania. Chuvang chuan ih ti laiah hian tal lutuk vak lo tha anih hi. Ram pat lutuk lo tha. Eng emaw deuh chu awm anih hi. Veng chhungin an sawi an sawi tlat. Keini mikhual kan nia kan hre lo a, kan pawng pawh hmasa ngam a. Mahse thil chu awm chu awm anih hi. Chang tawh ka ti a. Tah kha chuan chang ngam ta bik lo ani pawh khan. A ni khawp mai. Thil awm chu awm ani a ti ani pawh khan. A khuanna zawn a ka chho piang in ka chho na bawk hian a khuang a, ka zu chhuk thal a, mah awmna bawk hian a khuang leh thin a kha ti maw. A ni che a mak khawp mai. I thil tawn tam tak hi kei ka tawn ni ta se ah ka hlauh tur an tam mai a khang thil thla han hmuh tih te eng eng emaw kha mina zawng tan chuan tawn lui ngam chi loh hmak na chi khurh zawih zawih na chi kha a ni hlawm in ka hria. A kei pawh lehlamah chuan min dawi zep lutuk a nia. Mahse ka pa hian mi hi fuih nasa a, min ti nat tum an nih loh chuan hlauhna tur awm lo hi ti thin a. Chuvanga hlau deuh chung pawh hlau lo ang a awm thin a nia. Thil nuih zan thlak deuh pakhat khan an sawi ve leh thung a. Thil hmuh sual. Sang ni leh ngaw a kum kha i deuh a lar lai kha nia. Zembawk velah mi thlamah mi nu pawng sual a that ti vel lak lai kha. I hre ve ngei maw i deuh ah kha? Hria e. A hming te chu hria e. Thingsul ah khan an man ta maw? Thingsul ah a rawn tla chho a ni. A rawn tlak chho dan thil a zing lam aniang chu ka u hian a tuichawi hian zing tui chawi hian a hnung te lo va le tui khawrah i dawh tih hre lo khan ka hu chiah hian i dawh tih kha hre lo hrim hrim a ni. Chuan thingsulah khan an man ta kan thian an pan ah chian a kah hlum ka ti pa pawh khan an hnek chawt chawt a ni gypsy chhung atang hian an dem luai luai a ni ka kan upa si te pawn tih thenkhat chuan maw chutiang chu nia khatiang boral chho takah khan Thingsul leh tlanglawm leh seling hi inlian pawh kan nia. Nula tlangval inrim pawh kan ni vang khan thian ho hian tlang tlang lawmah leh seling hi an leng thin a ni. Zan khat i deuh a thih vang lai tak khan kan thiante dang an hman si lo kha thianpa nen hian tlang lawmah an leng a ni. Min sawi thaih min sawi thaih mai kan la tleirawl a zet a ni kha. I deuh ah hi bawngtawng kawi chi velah te chuan a vak tam an ti. A thih hnuah pawh hian hmuh nasa khan ti an ti mai a. Haw kha kan hmu chhuak ta thulh thulh mai a. Chuan a haw kha tla siak siak a kan haw ta zan dar sawm velah khan awm reng kha ti chi biak chuang hek lo le. Kan haw a kan intan siak haw ni ringawt kan haw chu. Kan inkal chiak chak chiak hi ni mai. Mahse kan khua leh tlang nuam inkar in awm lo lai kan thleng a, tun hma chuan chulai chuan Samaritan reng vai run Pu KT Khawl te khan awm thin a. Pu KT Khawl chu boral tawh kha. I night bus te pawh accident tawh a. Eng nge mi a la hmu zauh zauh tawh thin a, sawi thawm awm awm thin a ni. Khalai pal tlang kha kan hreh khawp mai a. Kan inkal chak chiang kha kan ding dun deuh chat a ni. Kal hmasa rawh kan inti ve ve a, kal hmasa rawh kan inti a. Kawng laiah hian thla eng deuh sawr sawr khan lukhum pak khum ni awm tak ding ding hlim thla ni awm tak hi kan hmu a ni. Kan hlau ta tlan mai a, kal hmasa rawh saw palian deuh ding inti a. I do a ni ngei ang tia min lo sawi thaih bawk nen kan lenna nem dawn ni kan ila duh leh kan pe dawn nia te kan ti chhun tawpah chuan kal rual ang mahni chuan duh bik lo kan tia kan kal rual kha na han pawh chu le thil thil lo hmuh sel sual thei khawp a kawng chhaka ram dawl kan tih ang kha to panga to rawn awn tha hlim thla ka lo ni chu niin ka thianpa thinrim lutuk kha khang lang a tia pek ta chiang mai a nanga hlim thla mai mai ka hlauh a tia ka tih deuh khan thil hi lamah chuan lehlamah chuan hmuh sual theih deuh mai hi nia. Ni tlat e. Kan kan sawi thin angin ka tiang rilru kan lo put lawk tawh avang khan kan mit leh beng te hi kha kan rilru ngaihtuahna atanga rawn chhuak khan a control la control tlat tawh e. Aw. Chuvang chuan thil hmuh sual hi awm ve thei khawp mai. A tawmna tan nei loh rama ka thil tawn pakhat kan sawi leh mai mai ang aw. Aw. Nei loh ah khian Sanghnih leh Pariat Sanghnih pakua ni team kan lut a. Chuan kan haw tur kha nei loh ah khian motor kha la lut vak lo pick up hi kha tawkin a lut thin a ni. Engemaw kal remchang awmin. Buangpuia khian Buangpuia chuan a peng ta Thenzawl piah Buangpuia atang. Buangpuia khian team dang a kha pe gospel team tin ka hria lut kha. Chu chu kan speaker khan Bus in hmang dawn em han be teh min ti a, ka han kal a ni. KM sawm vel a nia neih lo atanga Buangpui pawh kha. Ka han kal kha, kha pawh kha mak ka ti a lehlamah chuan ah lehlam min thil hriatsual min tih pawn ka hriatsual pawh a ni mai thei. Mahse ka hriatsual chu ni lo tih hi chu ka chiang a. Ka hmaah hian kal hi an awm chak chak a ni. Thawm hi awm chak chak kha um a ni tlangin ka chang leh ka tlan a. Ka va um phak awm e, ka ingal chakin a um phak lo tur ka neih Mizoram ah ka hre lo. Ka ti um vak a chang leh ka um pha thei lo. A chang leh ka hnungah hian min zui a ni. Min zui a pek ri thlawp thlawp mai a. Hei tun hma bata slipper ke zungpui rawlh hmun khatiang ang chi khan maw pek ri thlawp thlawp ang hian rawn pek ri thlawp thlawp thin a. A ka um peih tawh lo e, duh leh min rawn zui rawh ka ti tawp ah chuan Buangpui ka thleng a haw lam pawn min la zui tho a mak lutuk kha kha maw. A bata slipper khan sawi ta lo lo slipper khan pakai leh lawk. Kan inleng chang deuh mai. Pai si ramah khan a in awk hlum a. Kan thenawm pa nen hian ram kan riak a ni. Kan in hi a tun hma a hma ka sawi ang deuh khan a deng mi te Kohhran upa te KTP hruaitu te zu in mi te tal khawm na a nia. Ka pa te hi lehkha chuan van neih nan a pamal deuh a ti lovin kan tiat lai khan lo vat se a vah zawh hmain an pui dual a inleng chho ho in. Lo hal sen lo thlo sen pui dual a tikhan maw a pam an avang hian inleng hi kan ngah thei a, an inleng thang a bo a khania a in awk hlum a, ram kan riak a kan hre lo ni keini chuan. Zanlai hian kan thenawm pa hian min kai tho a ni. Tho teh hi hi tak hi a rawn pen ri thla thlup thlup mai a pen ah chu i pazai rem a pen a va ang ve kha min ti ta a ni. Kan mu dun thin a ni kan en hian a haw peih loh hi kan en hian ka bulah hian a mu thin a. I pazai rem a pen a ang ka ti tlat hei kan thenawm pa khan. Lo en phawt ila ka ti a. Kan la naupang a ni a. Ka mu leh dawn ka ti a kei khan naupang a tih takah chuan a en ve phawt rawh. Keini thil hmuh ngawt a chiang lo kan mit a fiah tawh lo i mit a fiah ang ti tlat hian ni khan ni ve le kan lo en ve nge ka ti a ka mut chhuak sim le ka ti ka la ham mai mai ni chu pawh chuan ka la naupang kum riat kum kua vel bak ka la ni lo ang chuan rawn pen thla ta thlap thlap mai a a rawn lang ta a ni ehe a fa zai ram a nih hi. Mi zan zan ah tuna lo kal thil kal dawn nei ka ti kei khan. An thenawm pakhat ang hrethiam mai a patling a nia ni chu. Naupang a rawn hrethiam hek lo. Khawngaih tun ang zan zan ah kal dawn nei ka ti. Ka kal mu rawh va mu rawh khan an ti a. A pasal rawn zawk lo nghak dawn ka ti kei khan. Mu lo ang ka lo nghak lawk dawn ka ti. Ka va mu mai mai teh. A min ti ta tlat a ni. Tun hnuah sawi leh a ka hriat leh ni khan khami bak kha chu ka pasal rawn kha lo kal a thlam kawt thleng a lo kal a thawm pawh i hriat kha engati khati awm te min hau maw tun hnuah pawh kan la naupang a a eng nge ka hriat ang eng nge chuan khati eng hriat ang chen ka hre hleinem ka tia chu hmuh kha ka lo chak a kei khan pasal ram ani khi ka lo ti mai a a u te kha ka tum ani a kha phal lo a ni lah khan a su mawl lutuk va mu rawh min ti nghal ringawt bawng bawng mai ni mak lutuk Chuan chumi zan chuan ruang khan lo hmuh kha lo nia an thlam a lo in awk hlum a. Chumi kan hmuh zan tak chuan chu chu lo mak ang reng hi ka nia thin a. Ah an bulah khan sawi dun nei maw ni tun hnu ka ngaihtuah hle. Ka bula riak thang a nia. In lo hrethiam ila chuan lo bia ila chu sawi dun neih te chu ka ring. Mahse ka la naupang a leh a. Khatiang lam ngaihtuah na chang kha ka la hre lo a. Tun ang dinhmunah chuan ding ila ka bia ang ka ring. Aw, nia. Sawi duh leh ka ring. Thenkhat hian an sawi ve tlat mai engemaw sawi duh nei a ni a ni ang e tih anga sawi hi a awm a. An sawi pawh i hre fo tawhin ka ring a. Umm, ka ngaithla nasa lo mai chu. Aw, kha kha nia. Mahse. Tam takin a awi awm lo an tih hi maw? Aw. Tawng sela an hre ve mai ang. Aw. Chu chu ka sawi thiam dan a ni. Amaherawh chu thlarau in lar sawi duh nei nia nge tia han bia a sawi an sawi awm ta an sawi i hre tawh em tih te hian ngaihtuah ta ila maw? Umm. He he ngaihdan lo chhuahna chhan hi chu ka ka hriat sual loh chuan leh ka rin dan hi a dik a nih ngai chuan Hamlet-a thawnthu ah hian Hamlet-a pa thlarau chungchang atanga thil lo chhuak ni hian ka hre deuh a maw? A ni ve deuh e hei. Mizote zingah chuan. Chu chu hnam dang hmanlai ah kan hnam hmasa ti mai la hnam fing hmasa te ngaihdan pawh a nih ka ring a. Ih Shakespeare-a hma daih hian khatiang ngaihdan kha lo awm tawh a ni tih kha Shakespeare-a thawnthu tang hian a ngaih theih a tho mai a. Ih Hamlet-a thawnthu a zia tang hian khang kha Mizo te hian kan lo hria a, khata tang khan ngaihdan kan lo nei ve ta zel nge niang. An lo pawt chat ang a cheng a. Aw. Sawi duan nei aniang kan tih hi maw? Keimah ngaihdanah chuan engmahin sawi lo ang ka ring. A chhan chu maw kan thenawm pa kha hmu ka tih kha thlam a rawn dak lut a, ka sawi tel lo ta na ka lo be thin a ni. Hei tui in hal emaw tui te kha in rawh kha tui bottle kha kan chhawp kha in khawlh khawlh rawh ka ti a. Tui te chu in ru khawk khawlh ang hian a awm thin. Mahse min chhang ngai lo. Ka bia bawk bawk zel, ka nau hi min en ho zel. Ka u chu eng te biak te min ti mai mai. Mahse min chhang ngai lo reng reng. Sawi duh nei ni se, a ka bulah chuan a sawi hruai hi ka ring lo ve tlat a. Aw. A thu hrimin sawi duh nei chuan sawi mai awm a nia zawh kher an an phut ang tih te maw? Chuan nichina ka sawi ang khan zawh aw sawi tur an nei aniang tia bia a sawi ta hi an awm em chutianga han sawi theih na tur chuan sawi duh an nei aniang tia han sawi theih na tur chuan han a taka han tawng ta han bia lo chhang ta an awm em han tih te tih te kha rilru chuan a lo awm lo thei lo maw. Tiang hi an la awm lo tlat a maw? Aw. Thlak tawh mai le pawh hian chu ram mak hi ka ti thin a. Aw. Sawi duh an nei ti hian ti fo a. Sawi duh nei se Kan thenawmpa pawh khan ka bulah hian a sawi teuh in ka ring. Aw, zawh kher A thla thla chuang khan intawng tlat a maw? Zamhnih khat intawng kan ni lo a. Aw, ni e. Ka bia ka bia a, tui te ka intir a, in khawlh khawlh a, mahse tui bottle chu la kang miah lo. Tui in ri ang hian a hlawk hi a rawn khawlh khawlh a. Aw. A let leh a, bo zui a ni mai a, a in leh pawh ila hmuh tur ang ngai chuang lo. A mak khawp mai khang te kha. Nia kan sawi ang khan mihring leh mihring inkarah pawh sawi duh kan neih chuan zawh kher ngai lovin kan sawi mai a. Mahse chutih rualin Pathian pawn ah Samuela hnenah kha chuan Samuel Samuel a rawn ti phawt a. Lalpa heta hi ka awm e tih a an chhan a, a thu sawi duh te an ang lo kha chuan an hrilh chauh kha chu ni ve tho kha maw tiraw? Umm ni ve tho e, thil pakhat theihnghilh ka nei a. Umm. Maw van a, kan sawi zuk chu a. Ka sawi loh kha chu ma. Maw van lai phai a a veng tak chu sawi lo mai ang aw. Aw. Hei ka hre chhuak thut. Aw. Team in rawngbawlna kan nei a. A tir chuan ka kal lo a ni. Kan Deputy Speaker dam lo a chuan a rawn haw a, kei ka kal ve leh a, a thlen inah bawk ka thleng a ni. In khatah hian in ru in ruak ah hian min riah tir a ni. Ruak hi a awm a. Kan thiante zinga mi naupang ber Lalthafela ania a lo ngaithla ni pawn a hreng a. Hnar tih khat deuh mai hi a awm a. Hmun danga kan kal pawhin hnar hi thi thin a. Kan buaipui kan buaipui thin a. Mak khawp mai a, khami bathroom kan riahna bathroom ah khan zing tin ber hian thi thar hi a awm ziah mai a ni. Kan zuak thin a ni. Thavel lam a ni. Hnar thi chu tlawh fai ta che kan ti thin a. Ka hnar thi lo tina zawk hnar thi ngai lo ti tlat mai bawk sia. Nangmah bak Hnar thi a thisen chhuak ngai kan awm lo, nangmah iniang ka ti. Ka hnar thi ngai lo, tilai nuam vanlai phai kan awm chuan ka hnar vawi khat mah la thi lo tih hriat ni kha. Amah hlawh kan ti a ni. Chuan zanah hian tawngtai khat diat kan nei thin ni, pahnih diat hi a inchhuak a, darkar pathum te hi. Ka thianpa nen khan 12 leh darkhat inkar hi kan chang a ni. A in a thlang lamah khan varanda hi a awm a, chumi thlang lamah kawng hi kal a, thlanmual kawng a nia, thlanmual kawng kha a nia. Dar 12 leh darkar khat inchhung kha kan tawngtai malh malh mai a. Kan tawngtai zo kha thiante hma bak leh chiah tur keithawn hma khan hmeichhe zu lawk ang varanda thlang lamah khan kan ti a. Hmeichhe khan zu ni. Thlai hi rawn ai phei ta mai. Ka vawi khat hriatna a ni hria kei kha, ani lo vawi khat hriatna a ni. Tlan chhe chak khawp mai a, inchhungah khan a thiante pawh an bawk an bawh rawp rawp mai a. A boral tawh a Pu Danga, Darlawn ami kan Deputy Speaker pakhat khan. Lo lutuk tha ai ni chu, Thlanmual lam pawh Thlanmual lam pan ni chu en loh. Vawi khat hriatna nei an hlauh lawm kan ti ni kha. Tlan chhe tak tak ni chu. Thla ai mai mai pawh lo theih deuh mai nia hriat ngai loh chuan. Nia. A rawn ai phei lawk lawk mai chu a. An thlang lawk mai kha ni se kawng kha nia. A ni. Mai mai kawh an tiang tak hian an tlan ni ni ngawt mai ni. Aw. A nih chuan ngaihnawm thin khawp mai thu leh hla. Aw. Sa chungchangah khan i va sawi loh han sawi tur i nei mial em? A pakhat chu la awm thei anga. Aw han sawi leh lo lo. Zahthlak deuh mai ania mahse hei chu zahthlak lampang te pawh kai lek lek anga. Aw. Vawikhat chu ka pa hian saza Saza te khan tih ching mai a awk a. Aw. Tih hian a awk tlat mai a. Kan ui palian hian a zu bauh thin a ngam si lo. Silai kan keng si lo. Ka pa lah kha silai keng mi ni lo, ram vak mi ni lo chak kan ni si. Tinge kan tih ang ka ti thin. Mah kan sawi kan chu khawh thin, khawh fuh thei bawk si lo. Kan ui kha an fuih pawh thin. A mawngah te kan ngaw a, an zu nem thla thin. An nem thlak chak ai mah khan vang hian rawn tlan chho leh mai thin sia. Lo hlau mai hian ni khan chinghnia kha chu tawh a ka thinrim mang ang khan. Ke in thlung na a vaw thawh awm em mai ka ti. Mau bul chah hi ka sat a. Ka zu vuak a vuak thelh ta. Min rawn hap a min rawn hap fuh deuh thuak mai a. Ka lo tlan chhe hman hlauh a. Lo awm tak a ni. Lo kha zum chiah. Mahse tawpah chuan engtin nge kha kan hawlh ve ta kan vaw hlum ta. Lo awm tak a ni sanghal hian bai sanghal awk ka vuak hlum a ka hlau zawk. Aw. A lo awm fiah fiah thei khawp mai ramsa ho hi an hmang thiam thei siam an ho an ha tih vek. An hap fuh zel chu tum thawih dawn kha chiang chiang ho kha zum tha se maw. Aw vawikhat hap fuh kha thil dang zum leh hriam a han intih palh ai hian taksa hian a haw tlat zel emaw tih mai tur hi nia maw. Kan ui ai khan a te daih a nia. Kan ui khan a ngam lo reng a, a zu bei ngam lo reng a, mak tak a ni. A ngam viau tur ang a nia, ai te na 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 chu ngam ang chu kan tia, a ngam lo rap thlak, an lo nguar kha chu e, lau tak a ni. Samak, samak ki chungchang a ngho te pawh tia, aw samak ki te a ngho te pawh hi an tangkai ve thei fu ni awm a, chumi chungchangah chuan Tawnhriat deuh te hi i nei awm deuh a sawi hi ka hria, khang chungchang kha min hrilh thei em? Nia, chu chu nia Puni ei kawm, Kawlhri pai kawm ina sawi atanga ka tunhma ka lo hriat tawh, ka hriat chhuah leh ania, ka lo manghilh tawh. Ka a hma khan ka sawi tawh a, Kawlhri pa kan thil tawn hrep velah khan mang nung te pawh hi intia thenkhat chuan Mumang hi ka nei ni. Ka u te ho kan chhung te ho hi ka hmu a, an lo hlim khawp mai a. Chung lai chuan mobile phone hi a awm vak lo a, landline kha la nia. Chhung te nena kan inbiak duh pawh khan kan hnathawhna office ah hian landline an rawn bia a, thenawm te phone atangin kan biak duh pawn kan bia tikhan kan inbe pawh mai thin a ni. Ka ngaih kha tha lo khawp mai a, ka u te khatia chhungkua hlim deuh a mumanga kan hmuh kha. Kan pu te hi chukah hian an haw dawn a, an rawn zin kha. E, ka ngaih a tha lo tawp mai, ka chhungte hian min rawn be teh se khatia kan pu khan aw hei chawkidar hi dil la phone tlaiah An pute ban hunah hmansak hawh i be dawn nia i chhungte chu be hawh kha min ti mai a ni lah khan. Thai pawh ni se an chanchin min rawn hrilh teh se ka ti a ni. Ka mumang a ka hmuh dan hi a ngaihchat tur nge ngaihchat lo tur pawh ka hre lo ka ti a. Lo be ve hrim hrim la kei pawn chanchin ka lo zawt anga an rawn hrilh dawn che nia te an haw a. Chuan tlaiah hian ka phone ta a ni. Tlai ti la khua thim tawh. Dar ruk dar sarih vel ni tawng. Chaw kan ei khamah chawkidar khan a reh chi la kan phone a office kha. Phone hman ka dil ta ni. Milo hman tir mai teh. Ka ngai a tha lo e ngai ka chhungte ka be duh kha teh. He han be hawk min tia. Ka u hi chumi zan chuan chumi zan engtin a chumi tlai chuan thenkhat chuan a rul in a chuk khi lo nia. Kan unau hi kan sawi hmasa leh lawk a rul hlau lo lutuk mai hi kan nia. Tia a kawnga thleng kan hmuh te pawh hian a mei hmawngah kan pawt a kan zut pawh a kan rek mai a nghawngah hian. Chutiang deuh chu ka u hi rul ngam lutuk mai hi nia. Sawhthing an cho a ni. Ka pa hoin ka naute ho nen ka u naute pathum pali a ni chu ka pa nen. Chuan tlai an hawn a. Chung lai chuan tunlaia septic tank kan tih ang inchhungah infiakna hi la awm ve lo a kawmthangah ek in hi kan sa a. Tui hi umin kan keng a khan infiak mai thin a ni inhnuaiah kawmthangah hian. Ka pa infiak tur khan inhnuaiah rul a hmu a, a rawn tlan chho a, a tlan chho nuam tak a ni kan phone a kan inbiak danah khan. Chu chu ka u khan ka zu man ange ti mai a, thim thang ah inhnuai ah thing kan chheh kha rul awm kha mai ah hian a zu pawt a ni. Khami kha nghawng a reh tum kha lo rek hnuai deuh a niang. A thle let hian hemi a kut zungpui leh kut zungtal inkar ah hian a lo chuk phak a. A chuk a ni. Chuan khami chung chuan a tih ah chuan na pawh a ti chuang lo. An sawi dan ah kha chuan kawngpui a rawn keng chhuak chho a, amah ngeiin a sat hlum an tia kawngpui ah maw. Mahse le an rei hnuah khan na ti ta damdawiin an kuai ta a ni. Tengteng mu te berul ten an hip tir a rul tur kha. Ah, a mak ve hrim hrim chu hma te pawn rul a man a chuk a chuk a engtin mah engah mah ngai lo an ti mai maw? Rul chuk khaw lo kan ti mai thin a ka u hi rul hi man ngun a rul van kai thlawk lai te pawh hi thlam lam thlak a kan han chawl te hi kan hmuh ve hman mai an lo man hman zel a rawn thlawk a hmuh hian chuan Tunah hian ramhlunah ramhlun North Thlanmual bulah chuan a awm a, Puti Lal bulah thingsul dam dawn a thawk thin a, technician a nia. Samak no hi lo nei a ni. Thingsul dam dawn a ka u hnan dah kha tengteng mu te, berul te a tu an hip tir kha hip chhuak zo thei si lo khan mang ang khan a samak no kha hei hmang teuh a lo tia ni awm tak a nia. Chu chu Khan an inbia maw? Samak hnu tia mi? Aw samak ngo samak ki an ti mai a thenkhat chuan khami rul chukna hmuam hma khan an fawh tir a nih chu. An fawh tir ve thin chauh a tih kha. A dem chan te pawh an chang a, kan dem chu ni chuang lo a thingsul damdawiin a thawk ho khan an lo la hre ngai bik si lo a. A hnua mi ih kan college hnathawhna Pu Valpuia khan samak ho an fawh tir chuan a hip zo a tla tawp tur alawm a ti a. Khami tla tura kha bandage in an lo tuam bet ni awm tak a nia. Tla thei lo khan samak ho a kha. A tirah chuan ka pa sawi dan nen na ti lo. Mahse kan han vua atanga minute 20 velah kha chuan na ti ta lutuk a tia. Khami samak ngawihna rul tur a hip let a hip chhuak mahse a samak ngho tla tawp tur kha tla thei si lo a. Bandage in an tuam bet tlat sia. Khami rul tur kha lo let leh hi lo nia. Khami na ti lutuk zawk kha lo nia. Hei a ban veilam hi a vun. Hei a chhia a tawih a an paih a a malpui chi hi an hlep thla nghe nghe a a hunah khan an tel a maw khami khan na ti lutuk kha lo nia chu chu khan ti zawk a chu samak hno an rawn sawi khan recipe pa khan he lo ni dawn nih hi ka tia lo tuam bet lo se chuan a tu a hrip chhuah khan a tla tawp ang a. A tha ni mai tur a nia. An lo hre bik si lo an ni khan an lo tuam bet mai se bandage khan. Chu pawh chu chuti chung pawh chuan bawng hnute hlirin vawi nga vel kan chhil ang che ka pa ti khan maw. A thli hi chu dum nguih nguih mai min ti mai a. A dum kak mai min ti mai thli hi maw. Tah chuan an tawm beh vang ni chu kan chet dan tunah civil ah hian thla thum vel kha awmin ka hria nghe nghe a. Thi tur an ni a nia doctor kha pawh khan e nang zawng rul chuk khaw lo in hian kan thenawm vai te khan a rul khan lo hmu ve a. Vai ho kha chuan king cobra an ti a. Mizo hmu ve thenkhat te chuan Rul ngan a ni an tia, a then in chawng kuak an tia maw? Ka pa sawi ka hriat ania ka han hmu ve lem lo a kei chuan. Chutah chuan duh tawk Saila rul ngan ah bawk lut lo lawng aw. A lehpekah chuan tuna rawn sawi ang khan rulin bul kan tan dawn a, rul lian tak mai dum zuar mai maltiat an hmuh thu ngaihnawm tak mai atangin bul kan rawn tan dawn a ni.